Khovela Indona in munalo tamna bera thildang lam tak thlenga Indona mun ti ya kan siat lar ber kha tuna chuan khovel ngai ven aron hlota Indona le politics wang nilovin thil tam tak thleng wang zok hian tuna news report lar mai chu Gaza lai taka mi sang tam takin thil mu an neya an thil mu hi ainang vek bok chu Isu Krista ani atira khovelin thu thang sathli angin achua then khat chuan thu cha ani lo pon mumang ang te pon an ngai ani nimasela mi sang tam takin testimony an nei chhozela he thil thleng hi ngai tha mai chi hani talo tuna chuan Gaza thil thleng khovelin mak ati hi kan bi chiang don ani kumza tam tak chung chu Gaza hi Indona mun ani toa Bible atanga chutin Philistia mi te luachin ram ani Samsonan pathian chakna hmanga temple ati chimna mun kha hania ti chuan hnuwa Egypt Israel le Rome ten an ngai ven zuita ani tuna nge po hian Gaza hi Indona mun pui politics le chendarna mun ania mi sang tam tak an thi pha to tin maktaduai tam tak boina omzia shemia lova seilian po anom thobok sakhona chu an tak sapeng pakhat ang main an ngai poimo Muslim chu atam beran niya Christian chu atlem ber an nithung hunliam to pathianin mun thlan omlo tak tak athlang to chinti kan ria aro puina tarlan na tan zolne isai chuan Isaya bungkwa chang nia chuan Kim noya khosachin namde chuan eng ro pui tak an muta a ram thim taka chengte tan chuan khu alo warta tin ain zia ane Gaza muntin mai hi rilok na thlendik na mun ani theyangem mitlem te atangin ain chana Gaza chungo then khat chuan thomno war vek ha in thuam chu an mumanga an mu ba ka inlarna an mu ni in an soya niai puwa eng zok chu Isa almasi ti in ama chu ain soya Isu Krista Mesia chu he hi thil thar ani lem lo kumtam tak lem ta khan missionary le researcher ten khovel puma Muslim ten Isu Krista mumangan mu thu hi an lo chin chia to ani nimasela tuna thil thleng hi an la mu ngai lo thil anitlat ni re lo te chungin sang tel fe in an thil mu chu ainan vek thu an ron sei chuak then khat chuan ko thler drop taka kalai chuan muwa aum na chuan thamon na aum ti an se thei then khatin an khoi ni na sei velem boka an hliam le an khosik te chople chilin adam ngal ni hin an sei bok nu then khat chuan an fa te zana an chang hara chunglam hoin vanrama papakhat an mu thu an soi heng chin chiana te hi adar ta zela thil thleng danglam tak sia tur aum chole an thilung chu ananglam chota pakhat te te hi chuan a hu ho asang tel thleng poin mi puite chuan Isu Krista rinna an natta testimony chau nilovin in thak danglam na rampuma chuan thleng report atanga landanin Gaza baka abul vel tiamin mi sangtel chuan heti hunlai hian kar khat chungin Isu Krista chu pathiana tanan pomta ane thom nei mi lova in thak danglam na ani lo mi zong mu thei ani pialama dan thei ani lo khotlang chuan an rinna thar zo min an pung khoma in khom na hun an mang ane Imam slowly to le sakahu tu te chu he hun an man lai hian an tel ve nge nge a Mesia chu kan huta anunga pathiana ni bok tein an soi ani ni kha chungin sang tel biak ina an pung khom man mi pui pung khom hi sang khat chau ni lovin sang tam tak an ni nu pakhat chuan tiang hian soya kan ina ading leng lai chu ka mu kong khar ein khar chungin aban chu phar chuakin
kataksa nat na zong te chu abota vek ani ti hian min sila laumi asu ikianga ka ome ti hin kamini tangkhan zol nei ringot ani lo pathian fapa ni ti kan cheta ti hin asoi ani midang le Christian ti du da tu rol thar pakhat chuan tiang hian sei velem boka zan thu ma zonin mumanga ka mu a zan thum na min en reng chungin itan ka thi hatia khur chungin ka thowa ka do dal thei to lo kanun na atan ka hlan ta ni tin asoi ani hetiang ang chinchiana hi ram kang ang main adar ta a ring hel tu tam tak te po ane chhota zel ani khovel puma Christian te chuan hi Bible sil lok na thleng dik ta aniang em tin ngai tu na haneya Bible in ram zong in chanchin tha an hriat vek tur thua soya Isu Krista hi mitam takin an pan tur thu nen Joela bung ni chang som ni pare da chuan chumi hnuwa chuan mi zong chunga ka tharau ka leyanga infanu infa paten ka thuan rilang in u paten mumanga an manganga in tlangwal ten in larna te an muang ti hin ai ziaka heng thil te hi tuna hian a thleng dik ta ni in alang ani chuan Gaza mi pui tam tak Christiana in letta te hi Bible ina soi hi ani theyangem chen kha chuan tir ko hun apel hnuwa har thar le na lian ber ni in an soi ani chuti rualina thenin indo na thlen tu ani an ring bok ngai dan sang omma se thudik chu a om reng mi sang tam tak te chu an phut wang mi mi lovin Isu Krista wangin an nun ain thak dang lampha he chanchin hi aro pui na chu mishing tam tak in thak dang lam wang ni lovin thil thlen na mun zo khi ani Gaza hi hun rei ta chang to khan be sei tur omlo na mun anga ngai ani thin mitam takin an thek ngil to bok ni masela pathian mit muwa mun cheber om theilo Bible in sual anasat po ule khongai na anasale zol thin atiang khan mi sang tam tak Christiana in let Isu Krista in larna mutu ten damna changa khovelin pomlo ma se thil danglam tak a thleng ani ole mi chungcha hian enge ngai dani nei vele Gaza thil thleng me khi hun top a hnai to ti entirna ani thengem ingai dan dik tak comment section lama milo shetir ve do nia